Ka dam ka dam sam vak lo a in lo dam tha em? Mahse na lutuk chu ka ni lova ih awm nuam lo tawk ang chiah khan ka awm bawk sia. Ka sawi duh chu hmannia ka thusawi ah khanin ih naupang rilru te a kuai her sual thei ang tih ka hlau a chuvangin ih thu ka lo sawi tha leh dawn a ah India ram mai ni lovin Mizoram mai ni lovin ah Mizoram ka tih khan Mizoram i ti hmingchhia te min tia pawi ka ti em em a min lo ngaidam ula Mizo mipui te. Keimah vanga Mizoram a lo hmingchhia a nih chuan ah thinlung tak khan ngeihdam ka lo dil a ni tih kha ka lo sawi duh a mahse kei kei thinlung tuna ka lo sawi duh chu kei thinlung atang chuan ih him tlang ila kawng tha zawh vek ila malsawmna dawng ila hlawhtling vek ila tih ka duh a ih hetiang ang. Thil sual ti lova hlawhtling vek thei ni ila tih hi ka duh a ni. Mahse, ah chumi ti ve thei lo te chu tam tak kan awm a, chak lohna hrang hrang kan nei a, ih insum thei lohna te hi kan tlachham em em a, keipawh insum theihna te hi ka tlachham em em a nih chu. Vawiinniah hian Pathian thu awi leh fel tak ni ila ih Tihian Vairamah ten ih zu in buan buan ten kan awm miah lovang, beer te kan in miah lovang ih piangthar ni ila, ih piangthar chuanin chu chu an tih ah kha kha an tih kha a rem lo a nih chu ti kha ka sawi duh a, mahse chuvang ka lo pian thar avanga zu te kan in lo nih pawn a in ve te va hmuh sit lutuk leh va chun tlak lutuk zawng leh ngam tawk te ah va. Va eng lo chiang kha kha pawh kha tha chuang lo va ih a tha chuang miah lo ni mahse chumi vangin mi umm eng lohna kha kan eng nge kha abusing te khatiang ang te kan tuar reng tur a ni bik lo va tih kha ka lo sawi phat ni se chuanin hei tunlai khawvelah chuanin ih sawi tel a ngai bawk sia hmeichhe inzawrh. Tih hi a lar em em a Mizoram chhung mai ni lovin ram hmun tin ang a awm a ih Thailand a bikin Thailand hi a lar em em a an inzep chuang lo va ih mawng tam ti lang vek pawhin ih Pattaya kawtah te pawh khan an kal thlut thlut a tikhan mite pawh khan an sawi peih lem tawh chuang lo a ni chu. An lang sup sup mai youtube ah te pawn ni se social media te pawn a lang tam em em a tih kha ka sawi duh a chuvangin ih eng nge a tha zawngin ah a tha lampang zawng leh ah a him zawngin a influence thei ka tia tunlaiah chhan chu hmeichhia te hi ih kan hming chhe hma em em a entir nan hnathawhna hmunah te pawn ni se umm. Sawn thlakah rau rau ah pawh hian sawn paiah te pawh hian ngaihtuah ila mipa in sawn a thlak a mahse hmeichhia in a rai a nau a hring a a chhia zawng a chhia zawng zawng kha hmeichhia khanin ih kan chang vek a nih chu ti mai ang na an tuar thlakua chhung thlakua chhung nau an pai a tikhan pumpuar reng rengin an hah hah deuhin an awm a. Chuanin thlakua hnuah na na tinreng tuarin thih leh dam inkarah fa an hring leh a hmeichhia ten mipa te chuanin chi ringawt khan thla ti khanin eng sawn pai zawk ah pawn hmeichhia kha dem kan hlawh leh zawk a ni chu hmuhsitna te kha hmeichhe tam tak khan kan tawng leh te khan nuthlawi ni tawh phei chuan Mizoram ah pawn nuthlawi chu an zuam em em a nuthlawi chu. Enge an zuam tawh eh kan min zuam tawh em em mai ni chu min zuam hlawm tawh ni chu nuthlawi chu tiang vang khan ih pasal chu ka la nei chuang lo a chuanin chu chu nia hmeichhe dinhmun hi chu mipa ai hian chuanin tlem chu a lo chhe zawk thin ni chu chuvang hmeichhia te pawh umm hmingchhiat hi lo awl em em a ni chuvanga chuan ka sawi tum tak kha han sawi ta tawp ta ila kal kual tawh lovin mipa te pawh hianin in hmangaih lo tur hi chu ih nei khawih chhe lo ula tih hi ka duh a in hmang kha kha Pathian thu tho a ni mipa tan pawh khan ih chuvangin ih in hmangaih lo tur in nei duh lo tur in chhungkua pawhin a an pawm thei lo tur maw. An pawm thei loh tur kha hetah kha nula i bum thei tawk thingtlang nula kha i va bum a. Hmangaih bia thu tawngkam thiam tak tak khan i va fah kual a, a falin i awmpui ve leh chance nei thei chuan nei i neipui nghal sak a. Kha kha a hmeichhia khan a lo a thinlung kha a lo puitling ve vek bik si lo va, lo hria pawh ni se hre reng chung pawn a lo tisual thei a, hre lo chung te pawn ih tawngkam thiamna avang te pawh khan lo bum thluk thei a ni tih ka sawi duh a. Chuvangin ka hmeichhe pui leh tleirawl ten kan hriat tur chu kan hmei ka hmeichhe pui leh tleirawl te leh puitling te pawn sex hi hmangaihna ni lo tih hi a chiang em em a, mipat hmeichhiatna hi hmangaihna ni lova ih chuvangin ih nupa nun nupa inkara hman tur zawk kha a lo nia ih englo umm chuvangin enge miin ka hmangaih che an tia ih khatiang anga lo englo tum tu che an awm ni chuan hmangaihna a ni lo min hmangaih ni chuan i beng a biang ding lamah khan han beng fawk la na tawk khan a hmangaih che ni chuan vei lam pawh hi beng lawh lawh rawh lo ti dawn che ni chu maw. Chutiang ni loh chuan a hmangaih loh che tihna a nia. A hma khan ka lo hre lo a, tunah chuan khua tlai zo ta a pawi chuang lo va. Ka hmangaih che tih vanga mipat hmeichhiatna si ke pui tum an awm a nih chuan a biang ding lamah khan emaw thing fak la la, han chhu pawp la, han hlap pawp la tiraw hriat mai ang a hmangaih che nge hmangaih loh chu. Tah khan hmangaihna chu daw a daw thei a ngil a nei a, a zaidam a tuar hram hram a engkim a a a engkim a tuar chhuak thin tih khan a hmangaihna chu mahse hmangaihna hi ih khatiang khan mipa tawngkam thiam tak tak hur si ho khanin mi inbum nan khanin ka hmangaih che tih hi an hmang tlangpui thin a Valentine's Day ni ah te eh tlaivar zanah te khatiang te khan an ti thin ni chu kha kha hmangaihna ni lova feeling ih feeling kha kan nei vang zawk a nia kha feeling kha maw. Chuvangin umm tih kha ka lo sawi duh a, mi nuna in rawlh thei chu ka ni chuang lo va, chuan mahse khatah mi a hmeichhia leh puitling ve ve in a duh ve ve te in nih chuan a pawi chuang lo a, kha kha chu ka sawi thei ni lo va, mahse ah a hriatthiam awm lo nih chu maw khami kher kha chu hmangaihna ni lo va. Mahse, khatiang feeling in neih in nei a, ih in in feeling in show off duh nih chuanin ih eng nge umm puitling leh puitling inkarah chuanin ah pawi em em dawn a nih chu ka tia khawvel dan atang chuan dan pawn a phal a puitling leh puitlingah chuan mahse naupang tan. A Pathian thu tak turah chuanin ih nupui pasal nei loh chuan khatia lo si ke reng te kha a ti chi loh tih chu a chiang a ni chu bible ah chuan mahse ah puitling leh puitling te chu dan thei ni hlei lem em ti ve ui damlo ah chuan ka nui hnem ber ta. Lo sawi ve zuai a nih chu rilru a lang ve bawk sia. Mite Valentine's Day laiin.